Sabara chuan Google khanin gamma space AI kan thianga chuan hei hi ni tani gamma.app ti kan lu tanga chuan helai hianin startup for free hian kan click anga continue with Google kan tianga helai hianin awesome deuhin kan Google account sign in sa kha thlan theih password vel chu ngai lo khanin avar direct khalanga chuan ole page in text hian kan lu tanga chuan helai in presentation ka kan du presentation ka thlang khan menga freedom of speech tianga chuan helai hianin thlan tur lo awma summarize long text or document ka thanga chuan helai hian kan du dan alan dan tur sang sang kha thlan tur lo awm ta ama ro chuan ho hi kan select kher lo ni pon a awm sa poi kan ring top theia kan generate le top anga chuanin helai hian aron redirect khan awesome deuhin freedom of speech PowerPoint presentation chu you know siam saka char tani hei atangkai emema entenanin GK pithil ti vela te po ilo hmang du bible chung changa te po lo ni ta se ilo in pu cha na sa kha khami paste tura khani iwa paste pop theya zirlai ni pon ino ta kai paste pop theya ka kha hrethiam awesome de tur ten AI power presentation mang hianin lo siam sakta cha changa amero chu slide som thleng hi a free slide som ba kha chu auto slide som thleng po hianin kim chang de mi siam sak thei thawa kan lo man trăng kaya an lo lok pui ngai ka be sia zo tre pa to slide ko na be me ka ti chuan a that na le ka du na pakhat chu internet he kan an share ta ne kan an check le ta tian internet lo thlak du kan he ta ne helai thlak he ka thlak du mo helai thu he ka thlak du ne ba a har sa lo ni text hi du duina va select theya du duina edit vek theya chuan khami kan zo nu khanin present ta kan lo chin po tanga en chinela hani ta ne tinga kan PowerPoint presentation kha awesome deuh khan lo zo ta chuan kan zo khan helai hian kan lu tanga dot pathuma khan export te khan lo awmanga ta hian export PowerPoint kan du wangin export PPT kan tianga mo ran helai lo vir pe panga du chuanin hei hi phone atang po ti the nia phone atang po khan har salo kan lo mang tang kai ve theu do nia